Ngaithlatute chibai leh vek ule. Ramluahpuia last episode kan lo thleng leh ta reng mai. Min ngaihthlak saktute inchungah ka lawm hle mai a. Tin he thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu Nutei Tuahzo chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Ngaithlang ule. Ramluahpuia hmuh tumin beiseina sang tak nen Mumbai chu ka thleng ve ngei a. Suangtuahna thui zet nen asin Mumbai chu ka thlen ni. Ka hmuh hunah chuan hlauthawng a min siam avangin ka ti tau kual vel ang tih thlengin ka ngaihtuah a. Mipui tam tak zingah chuan hmalam panin ka kal zel a. Ka thuhriat thar ber chu mitthi te chu mi 160 an tling tawh ti ni. Mitthi an nihna finfiah tawh te leh la finfiah loh te chu mitthi dahna hmunah chuan an lo thir chhuak zo ti tih tawh a. Tap chunga chhungte nghak chiau vawng vawng chu khawvela thil hmuh hrehawm ber a tling hial ang. Mipui kalphal chhin chhinchhiahna hrui chu ka hmer ngawt ngawt a. Wing Commander Chawlta Ramluahpuia chu mi za chuang hming an tar chhuah zingah chuan a tel a, rapthlak ka van ti ber kher em. Ka nat dan chu eng tawng mah hian a sawi fiahna a awm lo a, a awm ngai lo vang. A ruang ka hmuh hma chu he thil hi ka ring ngai lo vang. Ka ti chhuak sap a, ka ring phal lo va. Min tanpui theitu tur zawngin thuneitu ni ber awm chu ka pan a, ka van buai kher em. Eng ber nge ka zawh chuan ang, ka bang bo em a ni. Hmangaihte chan tawh chuan hmangaihte hmu leh tawh ngai lo tura chan a nat dan chu inhrethiam ngei ang. Kei leh lek phei chu maw? Kan inbiak reng lai, lo nghak tura min chah lawm lawm lai nasin ka hmangaih chu ka chan tak ni. A dam lo enkawl chu sawi loh, a kutah ka chelh lo va, ka dawm hek lo. Thil thleng rang lutuk chu ka ngaithiam thei lo va, ka pawm thei hek lo. A thutiam ti hlawhtling lovin min kalsan hauh lo vang. Tichungin damdawi inhliam ten dahna hmun chu ka thleng phei a, hliam na tak a lo tawrh ve palh takin ka ti ni. Hliam ka hmuh theih chinah chuan ram luahpuia hmel reng reng a lang lo. Thil chhe ber ka ngaihtuah pawhin ka hmangaih chu mitthi dahna hmunah chuan an dah emaw, a awm emaw pawh ka ring chhin lo va, ka ring phal hek lo. Mahse awm hauh lo zawn chu engtin nge ka hmuh theih teh lulang ni? Chu hmunah chuan a awm reng reng si lo. A tawpah zawng mitthi dahna hmun chu ka thleng lo thei ta lo. Ka hmangaih awmna tan chuan ka thlan loh ber te zinga mi ni ngei ang. Ruang an dahna kawtah pawh min zi nuai nuai a. Chungte chu ka hmu phe ruai tawh. Engtin nge chhungah chuan ka luh pawh ka hre lo. Mitthi an dah tlar put chu an chhungten an finfiah zel a, kan inchhul pel zut zut tih chauh ka hria. Ka fapa hmu turin i lo kal em ni? Ti a ka dara min khawihtu an awm avang chuan ka ding dat a. Ramluahpuia pa chuan min lo dinchilh reng tawh a. A aw phawi chu Ramluahpuia chiah chiah a ni. A pa lo chhun tak zet. A nih ka ring, ka â ta ni ngei ang, he hmunah hian ka lut hlawl mai, a awm lo tih ka hre reng sia, tah chuan a awm lo tawp ang, tiin let leh mai ka tum a, mahse ka darah nghet takin a man a, a mitah chuan min khawngaih ti lang reng. Hetah hian a awm alawm, va fiah ta che, nangmah ngeiin a i fiah loh chuan i pawm thei ngaiin ka ring lo. A rawn ti leh a, chu room vawt ruih mai chu ka nel hlawl lo. Ramluahpuia pa rual chuan ka kal zel a, Ramluahpuia zawnah chuan dingin a awmna bawm chu dim te hian a nawr hawng riai riai a. Bawia, i thiannu lo kal e, nangmah hmu turin hei a lo kal e. A pa ina tih chuan hriat sual ni hram turin ka tawngtai a, mahse hmuh sual mai mai zawng a ni hauh lo. Ka hmangaih chu hmui var thatin engmah hre tawh lo tih hriat ngawih ngawih hian vur zingah a mu nih chu. Ni lo, a ni thei lo, Ramluahpui! Ka ti nghal hawm hawm a, min thawng a, a mak ka ti. Ka ring phal hek lo. Ring lo teh mai la, ka mit ngei hian ka hmu bawk si. Mit khap hauh lovin Ramluahpuia hmai chu ka khawih a, ka rei maw, lumna reng a nei tawh lo. Ka mittui a tla lo a, ka kawchhunga tuite chun kang chat ta emaw tih mai tur hian chil lem tur tak ngial pawh ka nei lo. Ka ipik a, ka bing mup mup bawk. Ka melh tlawk tlawk a, hlim takin nun kan hmang ang chu tiin duhthu min sampuitu taksa chu a khawng vek tawh si. Mizoram House lamah kan phei dawn a, tah chuan kan haw dan tur kan ti fel dawn nia. A rawn ti leh a. Ball an duh ang ang an khalh kual ang mai hian ka zui a, ka tawng lo va. Milim kal thei ni mai hian ka inngai hial tawh. Milim nen kan danglamna chu ka mit ka khap a chu zawng chu ni mai. Bungrua a kawl ang te police in min pe let tawh a, lam ka ngai a ni. A pa in a tih leh chuan mak ka ti lutuk chu mumang mai ni se ka ti ngawih ngawih a ni. A nih loh pawn khawvela thil mak tawp hi lo thleng in Pathian thil tih theihna mak tak chuan ram luahpuia chu lo ti nung leh sela. Mi zawng zawng hmuh theih turin a ropui zia tarlan nan ram luahpuia chu lo hmang thut se ka ti ngawih ngawih. Ka phone ri chuan ka ngaihtuahna atangin min ti harh zawk mai. A thlak mai mai zawng a ni nain chu thil thleng tur chuan ka ngaihtuah tho si. Mitthi dahna hmuna a awm tih hre rengin min lo phone tu chu ram luahpuia nih ka ring tlat si. Mapui, phone atang chuan Rammuana chuan a rawn ti a. A thi tawh, a awm tawh lo. Ram luahpuia chu kal tawh. Ni engemaw zat liam tah khan a lo thi tawh mai thei. Tiin hnuk ulh tak. Thinlung nat avanga tawng chhuak hlei thei si lo hian ka ti chhuak thei hram a. Chuti chung chuan ka mittui erawh tla tur a awm chuang miah lo. Rilru natna tawp leh beidawnna tawp khaw ka lo thlen hian thil zawng zawng hian min phatsan a. Mittui pawhin min phatsan zauh a, tla tur reng reng a awm lo. Nunna pe theitu ka nih loh rau rau chuan hun her danglam thei a, thil tih theihna neih ka van chak teh lul em. Chu chu her danglamin ka hmangaih kiangah chuan ka awm reng tur. Mahse ka thei si lo hi pawi ta ber chu ni. Ka hmangaih chel turin thil tih theihna ka nei lo. Min hmangaih tih hre rengin kei hian a thihna hmun tur ka pan tir a ni. Kei hi lo tawng lo ni se chuan maw? Tunah hian Ramluahpuia chuan a hna la thawk ang a, a pa hian a fapa chan lo tur. A fapa pakhat zawk keimah vangin ram tui lei lovin a awm a, a innghahna ni tawh a fapa naupang zawk chu keimah vang bawkin a hna bansan a, keimah vang vekin a thi ta anih hi. Theih chu ni se zawng, a fapa a hmangaih em em ruang bulah chuan a awm duh dawn teh reng nen. Mitthi dahna hmuna fapa ka hmangaih em em chu mahin khawhar takin a mu a, a thih hnu thleng pawhin a kiangah awm thei der si lo. Hun hi ko kir leh thei la ka duh ngawih ngawih a ni. Thil thleng zawng zawng leh hun kal tawh ka ngaihtuah hian awm dawm a na ti vawng vawng lo thei ka ni lo. A bul ber chu keimah hi ka ni. Ka anchhe dawnna chuan ka hmangaih te piang a ti na a, Ramluahpuia chuan nunna chan phah ta si. Mahni hmasial leh mahni chauh inngaihtuah thin kei hian ka hmangaih chu ka that a ni, ka tha a ni. Mampui, engtin ngei tih kha? Ka chhungten pawm lo mah ula, kei chuan ka pawm asin i tih ngei kha. Hei inthlahrung em em in a awm asin. Tiin nu nu i, Ramluahpuia unau nu, Ramluahpuia'n Lalfaki ti a koh thin chuan min lo hmu a. Kei erawh chuan ka melh ngei nain a tu a mah chu ka hmu lo reng reng. Kei hian Ramluahpuia chu ka that a ni. Thlan thim hnuaia zal turin kei hian ka hnuk liam a ni. He thinlung hian a hnawl ni khan ani chuan thlan thim lam chu a ke pen tinin a lo hnaih hret hret a, ka that a ni. Tiin ka phun mawlh mawlh a, meng reng chungin tunge ka biak pawh ka hre chuang hauh lo. Tunah zet zawng ka nuta thinlung rethei zet hausa si chu ka hrethiam ta. Titu chu mit khap hauh lovin ka en kal a. Tunah tak hi chuan a farnu nih hi ka chak ve ngawih ngawih. Ani chuan mittui nen a nuta chu sun a, kei ve ka mittui pawh tla ve thei hauh si lo. Na tak tuar tih hriat ngawih ngawih hian ka awm ka dawm a, keimah zawk hi pawh kei la ka van ti em. Na tak tuara vel ngawih ngawih lai khan maw? Ka hmangaih chuan min ngaihtuahin hmabak lo la awm tur suang tuahna chu a tak ram min thlenpui theih dawn lo avangin ngaihdam min dil ngei awm si. Mizoramah min lo zui ve thei ang tiraw? Kan phut ngam hauh lo che a, Mampuia thlah liam turin a hun hnuhnung i rawn hmang ve thei ang em? A farnu ina rawn tih leh chuan ka thin zawn a, hnawhtu awm lian zet chuan ka thawk thleng chuan a ti buai vek tawh a ni. Tunah chuan i chhungte atangin sawmna ka dawng tawh sin, i ruala haw turin. Mahse nang erawh i awm ve ta si lo a, engtin nge ka chhan ang? Awm dan tur min hrilh teh. Tiin rei tak mit chhing tawh lo ang mai hian ka mit ka chhing a. Aw, tunah hian ka khawvel ni hi thim ve tawh mai se ka van duh teh lul em. Kan intawnna hmasa ber Jet Airways ngei maiah chuan ka thu a. Ninawm khawpa ka thutpui tawng tam zet. Mizo tawng thiam chiang lo tak kha tunah chuan ka bulah a thu ve ta lo. Ka hmangaih awmna tana ka suang tuahna tel ve ngai lo, kuanga a awm a. Bungraw zingah Dani ta mai chu tawrh thiam harsa ka ti a, ka la ti dawn chauh a ni. Khawiah mah ram luahpui ka hmu lo che. Khawiah mah hmuh tur i awm lo hian min ti beidawng em mai. Tiin ka phun mawlh mawlh a. Awm tawh lo, ṭawih ral mai mai tawh tur lo nghah chu maw ka nghak chhuak dawn der si lo. Ka hmangaih, Mizoram chu kan thleng tawh e. I rual a haw turin min duh a, min sawm a nih kha. Cham hlen tur leh nghalin ka chhan nai nghak tiraw. Ramluahpui, ka chhang tawh che a ni lawm ni? I rual a haw ka duh ka tih kha. Ka tih lai chuan thlawhna chu tum ta ruai ruai a. Tah zet chuan harh chhuak ta kawk ang mai hian ka thinhnuna vit ngawt ngawt tu chu kiam ta duak hian ka hria. Chu min hnawhtu kiang takah chuan ka mittui te pawh chu rawn let a, ka mit atang chuan a rawn chhuak ve chiah bawk. I rual a haw ka duh ka tih kha, kan haw ang titu kha nang mai ni. Tinge tunah keimah chauh a min haw tir? Tinge ka bulah dingin hmai hruai loh? Tinge min phatsan leh si? Hei hi maw chuangtuahna min chentir dan chu? Tiin ka hawina lam lama ka thil hmuh chu en ngam lovin ka hmai ka hup a. Ramluahpui, i awm dan hian ka lung a ti awi miah lo nia aw. Tinge i ke ai kal ve loh? I awmna kha i tana tawngkhawngin i ning tawh em em lo ami? Khawngaihin min tihder tawh lo la, ka hmuh turin lo chhuak tawh hram teh a. Tiin kuang mawi leh sei tha zet chu rapthlak ka ti em avang chuan en pawh ka en ngam lo. Cham hlen turin kan haw ang i tih kha. Lei kan chenna mang tha hlen tur hi mai lo sawi a. A fair lo e mai aw Ramluahpui. Ka ti chhuak rawi rawi a. Ni e ka lung a ti awi mawlh lo. Ka chhanna rei tak a nghak a. Rei tak ka innghah tir chu maw ka inhaw em a ni. Min lo hmuaktu tam tham zet zingah chuan maw ka hmangaih hmuh tumin ka hawi kual vel a. Ka piah lawk kuang sei tak chhungah chuan a awm tih ka hria. Mahse ka pawm si lo. A kuang bulah thu in an chenna in chu kan pan si maw. Ka awm dan lai zet chuan min ti hah a. A nupui ka ni lo va, kan inkar hlat tawh zia chu chhungte chuan an hre ngei ang. Kan inhnaih dawn chauh a. Mahse hetiang hian a awm leh si. Ka tan chuan awm dan thiam a har a, mi mit mei ven loh thei a ni si lo. Vuina hun serh pawimawh zet an hman lai te chuan inchhung zau takah chuan ka leng lo a, harsa ti takin ka awm ve ngei a. Hun tlem te chauh kan nei tawh tih hria in a bulah ka awm a, ka chul a. A taksa dai diak mai chuan maw na reng reng a hre tawh der si lo. Nunna chhah nan chuan maw silai mu tam tak i mamawh lo asin. A pawi e mai. A pawi hi ka ti. Thlamuang taka i awm lai khan maw kan inbia ni tiraw? Tinge i awmnaah misual an awm tih sawi loh? Tiin ka awm ka chum dawt dawt a. Heti mai hi chuan ka li tum bik lovang tiraw? I kal mai dawn tih hria la chuan nun nuam tak hmang turin thu min tiampui lovang tiraw? Thutiam chhut hmang pa ti hian awm suh. I thianghlim ber i tih kha i nupui ka ni dawn a ni lawm ni? Ka pasal ni tur i mut reng chuan engtin nge maicham kan thlen thei ang? Ka hmangaih tho rawh le. Min pawm a nih chuan tho rawh. Ka kut chelh rawh, biakinn ah kal ang. Tunah ngei hian i nupui nih ka duh ni. Tiin tap ring ngam si lo chuan ka cham mawlh mawlh a. Kan pawm che ni, kan fapa tan kan pawm thlap tawh che ni. Tiin Ramluahpuia nu chuan min lo kuah vawng vawng a. Keiin Ramluahpuia ban vawt dai zetah ka chelh thung. Vuina hun serh chu zo a, ka hmangaih chu ngai ang bawkin a kuang chun chhin leh dawn ta. A tawp nan amah hmangaihtute chuan an khawih a, an tap hawm hawm bawk. Tunah zet zawng hun hnuhnung chu kan hmang zo ta. A tir a mahni hriat tawk chauh a tap ve ngam tawk. Mi mitmei venga ruka mittui hru khan ring takin tap chungin inchhung zau zet khawk rum rum khawpin ka au a. A hming lam chungin a kuang a awm nan chhin tur chu ka dang a. Pathian hmingin ka hmangaih hi min la chhinsak lo hram teh u. Ih maw, kan inbiak reng laiin ka chan asin. Hlim takin he ramah hian rawn haw dan tur kan sawi lai mekin a kham phei zawngin a nih hi rawn haw. Tiin an chhin thei loh nan a kuang chu ka taksa in ka dang tlat a. Rei tak hun ka dil lo che u. Thlahna thu sawi miah lo a min kalsan hi ka tan hian tawrh a har asin. Ramluah, kan inbiak lai khan maw thil tha lo a awm lo ah ka ngai a. Khang thil pawk te kha i taksa silai lut ri mawlh lo ni. Tiin ka hmangaih taksa chu ka chul kual a. Mahse dawt a sawi asin. In fapa hian maw dawt min hrilh ngai miah lo. Hetianga awm dawn vang hian dawt min lo hrilh a nih chu. Dawt sawi hmang ram luahpui, tinge nangmah nghak tura min tih reng reng. Ka lo kal dawn airport ah min lo hmuak rawih tih kha. Ka lo kal a, ka lo nghak che. Ka lo nghak reng che sin. Tiin ka lu ka thing leh nawk nawk a. Ka hmangaih chu ka thlah phal ngang si lo. Ka thlah erawh la ngai dawn tho si. Hei, i hmangaih hi min han en teh. Ngaihdam ka dil che hi. Engkim vangin min ngaidam rawh aw. Huaisenna lo nei ni la, nikhat lek pawhin hei ai hian lo harh chhuak hma ni la chuan kha hotel khai chhuahsan hman tur tiraw. Kei hi ka dawn a tawi em a ni. Tiin tu mit mai mah veng lo chuan ka tap ta hawm hawm a. A tawk e, nin tik kan nei dawn chuang lo. Tiin kuang an chhin theih nan min pawt hrang ta ngei a. Mi tan chuan ennawm pawh ka ni mai thei. Hmeichhe zak thei lo leh nasa pawh ka niang. Chutianga min ngaitute chuan an hmangaih an chan ve hunah ka awm dan hin hrethiam ve chauh ang. Chutih hunah chuan kei hi min demin zak thei lo min tih ka ring lo. Ka tawn ang tawng tawh te chauhin ka tun hun hman mek hi min hriatthiam pui ang. Thihna tawp ta vawng vawng, awm leh tur chuang awm tawh lo khawp a beidawn thlak hi a na em si a. Thlalak a zo a, Ramluahpuia chhungte chuan keimah chauhin a kuang chungah thla min lak tir a, chu chauh chu ka la duh tawk thei lo cheu. A kuang chu tawp nan ka thlah tak tak theih nan hawn leh ka dil a. Khawngaihin min khawngaih hram ula, a kuang hi min hawn sak leh hram rawh u. Tiin zah pawh ka sawi thei lo. Tap chungin thuneitute chu kuang an chhin vek tawh chu hawn leh ka dil a, ka sapa tal chiam hi ni zawk. Vawikhat chauh ka fawh theih nan min hawn sak leh hram rawh u. Tiin ka hmangaih famkhua lawi ta chu fawp lovin ka thlah liam thei lo. A tawp nan rei lo te chhung atan min hawn sak leh a, dairial chang tawh ka hmangaih chu a tawp nan. A tawp tak tak nan, kumkhua atan ka fawh theih nan. I danglam ta hle mai maw? Mangtha duh ngai lo kha, mangtha ti ngai ta si a. Ka hmangaih ram luah, nun nuam zawk nei tur ei haw naah chuan min theihnghilh bik chu aw. Min theihnghilh palh takin ka mangtha dawn lo che ni. Tiin a chal vawt thlarah chuan ka fawp zauh a. I hmangaih hi nikhat lekin lo hma ni la chuan maw? I nunna hi chan lo tur. Min ngaidam rawh aw. Tichungin a mit leh mit inkarah chuan ka fawp leh a. Pial lei daia zalh turin leh mitthi khua pan turin ka hmangaih chu an phur liam ta. Ka hmangaih chu ka zui ve zel a. Khawtlangin min sunpui a, tap lo reng reng ka hmu lo. Leia thil awm zawng zawng te chuan min sunpui tak meuh a. A thlan pawh thuk tak a lei a ni. Vansanga thil awm te pawh chuan min sunpui ni awm takin ni pawh chu chhum kara inthuk ru a, khawvel chu ngui a ni. Lei chu leiah vaivut chu vaivut a kir tura thlan an vur lai chu ka hmu zuam tawh lo. Mal zet a thi ta ka hmangaih chu a thi tawh, a awm tawh lo. A lo kir leh tawh ngai lovang, min kalsan tawh miau si. 26 11 chhiat nan sawi apiangin ka hmangaih hming chu ka bengah a ri tel zel tawh dawn a. Chu hriat rengna chuan ka hmangaih chu hunin a liampui mai tur chu a lo thar leh zel dawn si a. Tuna ka sawi theih awm chhun chu thihna hi maw Rammuan a lo na em a ni? Tiin Rammuana hnenah chuan ka sawi a, chu bak ka la sawi thei chuang lo. Ka kaw chhunga tla a, ka na rawih rawih a, awm ve lo tawp tur hian ka la ngai chuang lo. Ka hrethiam che lawm. Kei pawn a rualin ka nu leh ka pa ka lo chan tawh a, min mamawh hun apiangah min lo be dawn nia. A rawn tih chuan phone chu ka melh kar a, engkim mai hian pawi ka tihna tur leh ka inthiam lohna tur hi keng tel zel zawng a nih hi. Ka hmangaih aia ka thlan zawk, ka mawhphurhna ka ngaih rammuana ka thlan zawk avangin ka hmangaih chu ka chan ta a, chu chuan inchhirna min pe a. Kha mawhphurhna ka thlan tak avang chauh khan ka hmangaih chu thi tih ka hre chiang si a. Mumang mai mai leh suangtuahna tha lo zet ni se ka la duh fan a ni ti chung zelin ka mu a. Mangchhe tak ni mai se ti chung zelin ka thang harh leh thin. Pawi zawng zawngah ram luahpuia ka thlang lo kha pawi ta ber a ni. A sawi ang che in thih tawh hnu, a awm tawh loh hnua inchhir zawng a nain a hrehawm a ni. Tinge maw min ngen lawm lawm lai khan a bulah ka lo awm tlat loh le? Thil zawng zawng ka ngaihtuah hian inchhirna chuan ban mai ni lovin van khi tawng tak meuh a ni. Kawlkil piah lam ram hla tak ni lo chhuahna lam chu ka thlir vang vang a. Nizan atangin arsi ka en tawh a, ka thutna atanga tho chhuak hauh lovin khawfing chah hun te, kawlkila ni lo chhuak te chu ka en ta reng a nih hi. Pinute, Mapui i awm em? Tiri ka hriat chuan ka nu chuan a lo chhawn vat a. Aw, a room ah awm. Engemaw tal ei turin min lo hrilh sak ve teu aw, engmah ei lova a in hek lo. Ka fanu ka neih chhun pawh hi ka chan ve mai dawnin ka hria. Tiin ka nu chuan a lo chhang a. Engtin nge ka eiin ka intheih bik ang? Ka hmangaih khan a ei ve hleinem. Ani pawh ril a ṭam lo a nih chuan kei pawh a ṭam bik hleinem. Ka room kawngkhar lo ri karh karh chu ka melh chhin eih lo. Ramluahpui a ni dawn lo tih ka hre chiang em asin. Ani chu ni se zawng rang taka panin ka hawng ang a, ka kuah vawng vawng mai tur. Min kalsan ngai lo turin ka intiam nawn tir leh ngei ang. Ni lo, ani chu ni se chuan maw? Dawhtheihna tlachham reng reng mi ni vangin vawikhat a rawn tih rik rual khan ka chhanna pawh nghak lovin a rawn pawt hawng thuai ang a. Ka kutah na takin a rawn chelh ang a, a lamah min pawt hnai ruak tawh ang. Engkim mai chuan amah min hriat chhuah tir a, engkim maiah chuan a mal ang a, engkim mai chu sul hnu vek amaw tih mai tur a ni si. Engtin nge thawk ka lak thei ang? Thawk harsa ti em em chung si hian maw Ramluahpui, keimah mai hian ka thi thei si lo a nih hi. Min chhang si lova ka rawn lut tho dawn a nia. Tih a ka thutna bula lo thu chu tu dang ni lovin Nunu-i ni a. En reng reng pawhin a nuta thihna chuan a nghawngin na ti hle tih hriat reng. A mit sen ram mai chu kei ang bawk a tap zo hlim tih hriat ngawih ngawih. Engmah ei lo tih i nuin a sawi a, kan inah lo kalin Mampuia ei duh zawng kan siam dawn em ni? A rawn tih chuan ka mittui a tla zawih zawih a, ka hmangaih ei duh zawng ei tur hian kei hian dikna ka nei reng reng lo. Ih maw? Ka ril a ṭam lo. A ṭam hunah ka ei mai ang. Tunah chuan engmah ka lem thei chuang lo. Ka helai hi na lutuk a ni. Tiin ka awm chu ka dawm a. Aw, thihna hi ka van haw teh lul em. Mapuia khan engmah ei lo leh in lovin i awm tih hria sela a lungawi hauh lo ang. Hlim taka i awm hi duh a, i taksa cher leh dawl dang tak hi hmu se a lawm i ring em? Khawngaihin thil engmaw tal ei rawh. Tunah te hian kan kiangah awmin min lo en reng maithei sin. A rawn ti a. Thih hnu piah lam ramah chuan engtin tak nun hmang ang maw? Thihna zawng a rap tlak ber tuartu ka hmangaih kha thlaphang reng rengin a awm awm si a. Hliam bawih sawmtu pawh a nei lo a, ruang puan a khuh mawitu tak ngial pawh a nei lo asin. Ka tih chuan nu nui chuan tap chungin min lo kuah a. Thinlung natna khatin kan tap tlawk tlawk a. Heng hmangaihtu mittui luang zawng zawng hian ram luahpuia chu koh kir leh theih ni se chuan maw? Ka kawchhung atanga tui awm zawng zawng hi ka mit atanga rawn chhuah theih nan ka bei mai tur. A na ni, tiraw? Keini hi awm nila chuan a hliamah te chuan chi kan phul sak dawn der si lo. Hmelhriat pakhat pawh awm lohna, ngaihsaktu awka pawh chhuah lohna hmunah awm nila chuan a thi lo tawp tur. Tap turin ka lo kal miah lo a nia. Mampuia Dairy hi kawla tan tiin ka rawn pe dawn che a. Bakah ngaihdam dil che ka duh bawk a ni. A rawn ti leh a. Ka hmangaih sul hnu hmuh thar leh chu ka ngam angem ka hre lo. Kevin chhiar sak lo mah ila, kawl erawh ka duh tih erawh ka chiang a ni. Ka kawl turin maw? Ka tih chuan mittui luang ngei ngei chungin a lu bu nghat a. Thihna rapthlak zet chu tu tan pawh tawrh a har a ni. Ralrama mi huaisen tawp thang, Uri Surgical Strike ah pawh hmahruaitu Ramluahpuia pa ngei pawh kha a fapa kuang an chhin dawn meuh kha chuan insum zo lovin a tap ve hial a nih kha. Tunah pawh farnu mittui chu la hul thei bik chuang lo. A chhungah hian i hriat tur tam tak a awm alawm. Mahse thil engemaw tal i ei loh chuan ka pe dawn lo che. Hre chak ngawih ngawih ni awm a ni mai. Ka naua khan i hreawm hi hlau em asin. Maw, engmaw tal ei la ka pe dawn che nia. A rawn ti a. Ramluahpuia sul hnu ka hmuh theih nan chak lo zet chungin ka nu min siam sak chaw chu ka ei a. Thial chip turin tha reng ka nei lo. Lem turin ka hrawk a leng hek lo. Tih luih ngial ka tum pawhin ka lem thei der si lo. I fel lutuk e. Ei chak lo pawh ni la, Mampuia vang talin ei luih tum thin rawh aw. Ka haw san phawt ang che. Mahse ka lo kal leh ang. Ka nu leh ka pa ten an lam reng che a, hmuh chen inbeisei a ni. I chunga kan thil tihsualah min ngaidam bawk la ka ti. A rawn ti leh a. Tunah enge sawtna awm tawh chuang? Kha thil kha chu liam tawh lawm. Tiin ka lo chhang a. Rilru na leh mahni inthiam lo tak chunga nu nui kal ta chu Ramluahpuia dairy hmer ngawt ngawt chungin ka en a. A nupui tal niin khawvel hi lo chhuahsan ta se tiin ka inchhir kumkhua tawh ngei ang. Ka room ah bawk lutin ka tukverh atanga lang thei van lam chu ka melh leh vawng vawng a. Pial lei thuah riat kara dar tui ang ral mai tur ram luahpuia dairy chu khur dat dat in ka hmu a. Aw ka Pathian, chakna min han pe lul teh ka chau zo ta si a, tiin ka rum kawk kawk a. Mahni tawka chaka inngai ve pawh lehkha phek keu turin chakna ka dil a ngai hial ta si. Ka hmangaih kut chhuak dah khawmna a ni tin hun hman dan ziahna ah te chuan maw a phek tinah chuan ka hming a chuang a, khawi laiah mai pawh chuan min ngaihzia leh hmuh min chak thin zia te chu thai lang kiau kuau si a. Nghahchhuah tur ka awm lovang titu Lalawmpui ka haw lutuk che, ka hua che a ka hmangaih bawk che. Haw tak chung che in ka lam i rawn pan hun ka nghak reng a ni. Tih a ziah lai tur ka mitthla a, ka van inhaw tak em. I kutah chelin hmalam panpui che ka duh a, mahse hmeichhe ropui i mawhphurhna chu hlen mawlh teh. Kei aia mamawhtu chen awm tih ka mita ka hmuh khan harsa ti takin i thutlukna siam chu hmangaih tak chung chein ka tawmpui che ni. Tih ziak ka chhiar lai chuan mang ang zetin ka nui chhuak a, a zat vanga nui ka ni lo. Kha thutlukna kha tinge ka lo siam? Tinge dawt hmanga ka lo nun reng thin? Tinge ka mit hi var theih loh? Ka mit a var ve meuh chuan ka hmangaih chu lo let leh tur awm tawh lovin a kal tawh a, an zalh tawh lei hnuaiah. Nitin hian hmuh che ka chak a, ka hmuh che chuan ka ta ni turin ka sawm leh ngei dawn che tih ka hria. Min hmangaih vangin ka sawm leh che chuan ka lam panin i rawn kal ngei dawn tih ka hria. Mahni hmasial takin chu chu ka ti thei si lo. Mi pakhat kut leh ke i ni ngai tlat si a. Tih thu ka chhiar lai a, ka mit atanga mittui luang chhuak chuan ka khawhmu ti fiah lo a, ka mit chhingin van lamah ka dak a. Min hmangaihtu Ramluahpui, i kut chelh turin pheng phe hlepa khua ka tlai a ni tiraw? I hmangaih hi ka tlai a ni, ka tlai. Tiin ka phun chhuak sap sap a, a dairy chu ka chhiar chhunzawm leh a. Ka rual a haw tura ka sawm che khan ka hma ka sial zia ka inhre chhuak thar leh thin asin. Hlim hi i phu a, kei leh in ka lo ti buai chen mai si che a. A chang chuan ka inhaw thin, ka inthunun thei thin lo kha. Hna ka bansan ta, ka hmangaih tel lova Mizorama ka haw ngai ta hi runthlak ka ti. He khawpuiah hian ka leng ve ta si lo. Tih ziak ka chhiar chuan ka nghilh dup a. Keimah vangin a hnathawhna hmunah a awm nuam a ti lo va, a bansan ta hial si a. Haw tawh tur ka ni, mahse ka la haw thei lo. Ka hmangaih hmeltha nu, i hlim leh hlim loh te. I him tawk em tih hre hmasa zet lo chuan kan ram leilung hi ka rap ngam lo vang. Venghim tur che ka nih laiin natna hlir ka thlen sak thin che a. A rukin i hlim leh hlim loh ka fiah duh tal hi at thlak ngawt mai. Tih thu ka chhiar zawh chuan Dairy chu ka keu leh a. Thlalak lo inzep chu mit khap hauh lo hian ka melh ngawt ngawt a. A tlak loh nan that taka char beh tlat a ni bawk. Chu thlalak chu keimah leh Rammuana a ni a, la fe tanga lak tih hriat reng. Engtik laia lak nge ka ngaihtuah chhuak thei lo nain Rammuana office bang ka hruai lai tih ka hria. Wheelchair tlang vuanin Rammuana chu ka nawr a, ka nui sang leh nghal. Dairy sir kila nizat chu ka en zat a. Ni 25 thla thum. Min lo hmu reng a ni maw? Tunah te hian min hmu em? Tiin van lam bawk chu ka thlir a. Ka lungngaihna hrethiam ni awm fe hian khua lah chu dur deuh khup leh nghal. A ngil teh u, mi thianghlim min hruai tak kha maw? Ka hmangaih a nih kha. Ka hnenah lo kir tir leh hram teh u, a hnenah sawi tur ka ngah em asin. Tiin a rum hian ka rum tak meuh meuh a ni. Hmeltha nu i nui hmel ral khat atanga lo thlir ringawt pawh hi nuam ka ti. Inthiam lo tak chungin i thla ka la ru a, engtikah maw ka hnen i rawn pan hunah ka la hmuh tir ang che. Tah chuan i duh leh min chhuah chhal thei ang. Tih thu thlalak hnuaia kutziak nalh fe a inziak chu ka hmangaih kutziak ngei a ni. A dang zelah pawh ka thlalak chi hrang hrang a intar zel a. Nitin a hmun ngaiah hla tak atangin a ruk te in thla min lo laksak thin a nih chu. Thla laksak tawh lo che ka tum zet nain lak lo atan chuan ka ui a ni. Hnam dang zingah nang tluk tur hi ka hmu lo va, kan hnam zingah pawi tha lawr lak a ni. Ka tan parfung chawi thei lo mah la, nghah zel che ka duh. Ka hmangaih em che ni. Ka chhiar a, ka chhiar zel a. Rilru na taka ziah chu tunah rilru na takin ka lo chhiar ve a. Inchhirna chauh lo chu hlawh chhuah ka nei lo. Thil tisual leh rukru ang maia min lo enthla vel tur ka mitthla chhin a. Pawk keh mai tur khawp hian ka na a ni. Nikhat Thlakua, Bangalore. Therapy ka tihna hmunah Rammuana ka hmu a. Rang takin inthlahna room ah ka lut nghal a. Ka hmangaih a rawn lang ve nghal dawn tih chu ka beng tlukin ka chiang a ni. A rawn lang ve nghal mai bawk a. Ka hmusual nge ka mit vai. Ka zungbun a bunna thinah chuan zungbun a bun tlat a. Va hnaih a, va chian a, a kut zung tang atanga phawi chhuah sak mai ka duh. Ka thik a ni. Ka zungbun chauh awm turin ka duh. Tih ziak ka chhiar chuan ka kut ruak huai chu ka melh a. Mi apa, tinge i rawn fiah loh? Zungbun satliah ve mai asin, tinge min rawn zawh loh? Tih a ring taka au chhuah chiam ka tum nen ka aw chu chhuak thei tlat si lo. Tinge kha zungbun kha kha mi ni kher khan ka lo bun le? Ni 15 hnu lama ziah chu Mumbai ah awm tawh tih hriat zet hian min hmuh theih lohna hmuna tlan bo chu thil at thlak ber a nih thu ziak kur ngei nguai a. Chu khawpui zau takah chuan kal ve se min tih zia hlir a ni ziah ni. Ka hmuh phak lohna tur che ah kalin awm daih mai la maw? Ka ngaihtuah phak lohna hi ni awm reng reng lo. Ka thinlung ei riah man hi tam tawh lutuk. Chuvang chuan hmeltha nu, ka lam panin ke lo pen la. Ka zungbun nen hian kan lo nghak reng che ni. E taka engtik lai pawhin min pek let tak zungbun kha ka ak a. Ka pangdep ah ka dah reng a nia. A chhan chu maw? Ka lam i rawn pan hun a, i bun atan ka duh a. Ka ta i ni tih chawp leh chil a, tih lan ka duh dawn vang a ni. Dawhtheihna hi chang chuan ka tlachham leh thin. Nghah che hi beidawn thlak tih chang ka nei fo mai. Mahse min hmangaih tih ka chian em avang hian ka beiseina chu a nung thar leh thin zawk a. Engtikah tak nghak chhuak ang che maw? Leiah ka nghak chhuak lo che nih chuan pial ralah tal chuan ka nghak chhuak che in ka ring. Tah chuan khua nu ruat lo tih vel hi awm tawh lo ang. Vanduai thlak taka lo awm cheu a nih chuan i ta ni turin pian nawn leh ka dil tawh mai ang. Tih thu ka chhiar chuan ka mittuiin dairy chu ti huh phur a. Ka hma ka sial vanga thil thleng a ni tih hi ka hai mawlh si lo. Ramluah, tunah ka lo pan che a, i ta ka ni tih hi min chhang ta che. Ka tan chuan engtik lai pawhin i awm ang i tih kha. Thutiam sut hmang pa, min lo nghak a ni lawm ni? Khawiah nge i awm? Tiin ka tap ri chhuak thei si lo. Mi rethei ka van ni teh lul em? Ka awm a nuam tlat lo. Eng thil emaw tak hian ka thau ah min man a, ka thil tih hi nuam thei reng reng lo lehnghal. Ka mumangah lah ka thinlung lalnu hlir ka hmu a, tam lohna nasa tak a nei a nih ka ring. Ni leh lo, keimah zawk hi ka dik tlat lo. Thihna leh thih hnu piah lam ram hlir ka ngaihtuah a, Pialralah chuan engtin tak awm ang i maw tiin chu hmun chu ka ngai ta riau leh nghal. Mahse thil pakhat hlauh ka nei tlat nia. Ka pa hnung zuiin ral ramah chuan mi huaisen tak ka ni thin. Ka thihna ngei ngei tur vawi tam tak ka pumpelh tawh bawk. Ka thlawhna tlak tum khan ka hmangaih hmu lo chuan thih ka tum lo a, chu chuan chakna min pe nih kha. Tunah pawh ka hlauh ber chu ka hmangaih hmel hmu lo leh a kut chelh lo a kalsan hi ka hlau ber mai. Det ni 25 thlakua. Ka hmangaih khawl ka hmu tlat. Khawl let tur nge tur loh tihah ka buai a, ka ngaih a tha zan lo. Min lo khawl tih ka hmuh chiah khan ka hmul zu han ding zung zung thei a. Purna leh hlauhna in ka khat a, a kutah ka chelh thei dawn lo tih hriatna ka nei a, chu chu khawvela ka thil hlauh ber a ni. Tuna kut chelh thei lo mah ila engtikah maw chuan ka la chelh ang. Thihna Jordan piah lam ramah chuan a kut ka la chelh thei mahna. Tah chuan engmah in min dal tawh lo vang. Khuanu meuh pawhin min then hrang leh thei tawh lo vang. Hei hi ka ngaihtuah a, kei chu i hun kal tawh a i hmangaih ka ni. Kei nen chuan hun lo la awm turah hian hma bak kan nei lo tih hi ka hrethiam tawh a. Suangtuahna leh mitthla chauh niin i hriatchhuah chang chauh a i thinlung a awm tur. I hun kal tawh ei lo tawn i hmangaih ve mai chauh ka ni. Rammuana erawh i hun lo kal tur leh hun hman mek a i hmangaih tur a ni thung. I tan a tha ber a, a tha lawr lak a ni. Kei chuan lungngaihna leh ṭahna tam tak ka pe che a, ani chuan hlimna tam tak a peng che tih ka hria. I hun kal tawh a i hmangaih ve mai hian ṭawih ral tawh mai la, i hlimna chu ka hlimpui reng dawn che aw hmelṭha nu. A thih mahni chiah a thuziah chu ka rei thih a lo inring em a ni. Ama lawm ka hmangaih. Ka hun lo la kal zel turah pawh mahni ka la duh cheu ni. A dairy chu khupin ka pawm a, ka inthunun hman lo. Inthunun pawh tumila ka thei chuang lo ang, a duh lah ka duh hek lo. Thlanmual ka hmangaih an zalhna lam pan chuan ka tlan chhuak nghal a, hah reng reng ka hre lo. Kan in step te chu ka hmu zawl vek zawk. Ramluahpui, Ramluah, ka lo kal a nia. Hei ka lo thleng aw. Khawi zungbun chu min han bun tir rawh le. Kha zungbun kha ka bun duh. Khawiah ngei dah. Ka kut hi lo chelh ta che. Tiin thlan mual khawk rum rum in ka au a. Beidawn thlak mai a ni. Awrawl ka chhuah rin poh leh thangkhawk chu ring ting a. A ri reh fel tih ah ka au leh thin. Ka aw thangkhawk kual vel lo chu min chhangtu reng reng an awm lo. Engtin ngei theih zawk? Damdawi in chu sawi loh, i damdawi mum khat pawh ka pek lo in maw thlafam khuai lawi a. I dawn kim lo a ni, dawn tawi pa. Enteh, i tan chuan maw? I dam nan chuan maw? Ka neih zawng zawng hi ka huam asin. Engtin ngei theih zawk? Ka kut chelh lo a cham hlen tur a kal hi i hlau lo a ni lawm ni? Min han chelh ta che. Van mite u, ka hmangaih kha thlaphang reng rengin asin a awm dawn. Mi thianghlim te u, mi thianghlim te zingah khan ka hmangaih hi chhan turin awm lo vem ni? Tiin Ramluahpuia kum 35 tih inziahna chu ka chul a. Ka hmangaih, i hliamna tak kha maw? Tawmpui tur che in he ka kut hi ring ngam lo a mi? Tinge min lo nghah loh? Kal turin min ti mai la, ka rawn kal tur. I tan chuan khang silai mu te kha ka hlau hleinem. Awmila chuan ka chelh tlat tur che tiraw? Tiin leivung thar lam tak chu ka ṭham khawm a. Ka fanu haw tawng le. Ko ko mai la, kan innghahna awm chhun ka fapa hi lo let tawh lovang. Mipa takin mi huaisen thih danin bawkhup ngatin a thi a, ka chhuang hle a ni. Tiin Ramluahpuia pa chuan thlanah min lo zui reng a lo ni. Ka fapa hmangaih chu ka. Ka fanui ni mai. Ka fapa hian tap turin a duh hauh lo ang che. Kan hmangaih te chu hlim turin kan duh thin. Haw ila, kan fapa chu kan bulah lo sun ta che, ka fanui nih kha. A rawn ti a, mi fel tak zawng a van ni em? A pa ni, ka hmangaih chuan a lo chhun ni. Ramluahpuia thihna avang chuan chhungkaw pahnihte chu kan inzawm ta ngei a. Ka lakah an felin a nu leh pa te pawh ka tan an nel awm em em a. John-a ngei pawh ka tan mi fel tawp a ni. Nu nui leh lek phei chu inthlahrung emaw tih mai tur hian a awm leh nghal. Inzawmna nei mai la, kan inzawm chhan ber Ramluahpuia erawh a awm tawh der si lo. A awm tawh lohna khawvelah chuan inzawmna kan nei leh si. Cham hlen tura kal rual khan engkim mai chu keng tel a, tunah zet zawng amah hriat rengna bak min hnutchhiah tawh si lo. Ka hriat rengna tur, amah ka kiangah awm reng a ni tih ka hriat theihna tur engtik lai pawh a kawl reng thin. Zungbun kha min pe thei ang em? Ka tih chuan John-a chuan khur dar darin rei lo te chhung ka kut zung tang lo mawi tawh tu chu min pe a. Kei hi awm lo nila chuan ka nau nen khan hlim takin in awm ngei dawn si a, a rawn ti sup a. Thihna na zet chuan mipa mittui hial a ti tla a. Chu thihna ngei chuan ka hmangaih pawh sawi lovin ka duh lai ngawih ngawih pawh min laksak ta hmak chu ni si. Kan dan rual a ni si lo a, nunhlui sawi chhuah tlak loh khawp ka neih vang a ni. Ka nun kha lo uluk nila chuan a tan ei awmin lo awm lo nila ka ti fo thin. Keimah hi ka ni, ka dem lo che. Tiin zungbun chu nghet takin ka hum a, a bo mai ka hlau a ni. Min ngadam rawh, i thianghlimna kha tihchhiatsak loh tur che ka ni. Ka inchhirna hi tawp thei tawh lo vang. Misual tak ka nih vangin heti hi ka ni ta nih hi. Tipah chuan a ke chu melh a, a mittui a tling leh pap bawk. Mi thianghlima min ngaitu hmangaih ka tawng alawm. Ani nen chuan dam chung hun intiam thei lo mai la. Vanah tal chuan kut suiin kan leng tawhin ka ring. Vanramah chuan nupui pasal kan la awm theih ngei ka beisei a ni. Tiin ka lo chang leh a. Kei pawn chu chu ka beisei pui che ni. Sawi chhuah tlak lo ni mah se, ka nau lakah ka inthiam thei ngai dawn lo va. Tin, i lakah ngei pawh hian ka inthiam thei ngai lo vang. Chuvang chuan sawi ka duh. Tipah chuan hrehawm ti takin a indawm kun tlawk tlawk a. Kei erawh inzungbun chu ka hum nghet leh zual sauh thung. Kan inngaihzawn lai khan nangmah thlah chuang hauh si lovin i thiannu kha ka hnar thei chuang lo a. Ka tana taksa ui ngai lo. Ta tang daih tawh khan ka bum che ni. A rawn tih chuan mak pawh ka ti lo. Rang takin nupuia nei tlat. Thil kal tawh sawi hian sawtna a awm lo. Hmalam kan pan tawh a, huatna che ka nei lo. A chhan chu kan lo inhmangaih tak tak lo tih ka hriat atang chiah hian nun hlui ve mai a ni. Ka tih chuan lu thing nawk nawk a. Chutah chuan tawp mai se tha tur a nia. Mahse tawp ta lo a nih kha. Becky khan Nunu i fuih pawrhin zak takin a siam che a. A chhan pawh sum duh vanga mi kawp lawr thin tiin a sawi miau che a. Nunui lakah khan a unaupa bialnu kha i nih vangin a rilru kha na a. A rawn an khum ta chiam che nih kha. A rawn ti leh a. Fahrah mai mai hian la na vak tur ka ni lo ve. Ka tih chuan mittui kar a rawn then sawk a. Becky khan na hmuhsak che tih rawn sawi a. A na hmuhsak che kha ka hria sin. A tih tak tak ka ring lo. Mahse kal dawn tih ka hria a. Hre reng chungin ka haider kha ka inthiam thei lo. Kal lo tura dan che kha ka tum leh hnuhnawh a. A rawn tih lai chuan ka lo pawt chat a. Min duh lovin min hmangaih lo mah la, min hrilh chu ka phu ve lo maw? Ka lo ti vat thung a. Chu kher chuan min van thawng em. Rapthlak ti takin ka melh tlawk tlawk a. Ka neih hlu ber ka pek John-a chu mak ti takin ka en lo thei lo. A pawi ngawt mai. Rawn dan che kha ka tum a, i lo kal hman tawh si a. Accident hi ka tawk ta a, ka sual man a nih hi. Mahse ka lo hmangaih che ni ngei ang. Becky rawn let leh khan i chanchin bak zawh tur ka hre lo. Ani chuan a hna tha takin i thawk tih sawi a, a rawn ti leh a. Min hralh a ni. Pathianin phuba chu min laksak bawk. Pawngsual ka tawh lai khan min tanpui tur ka au lawm lawm a. Ka tih lai chuan ka sa pap pap a. Thinurna avanga ka mittui rawn hnam leh ṭiam ṭiam chu dan kir pawh ka tum lo. Ani chuan a tum dan a thlak leh tih sawi a, a tir khan hrilh hria che ila, kal lo turin lo dang che ila tha tur. He ka pawi khawih hian min tlanchhiat san reng reng lo. Inchhir takin ka dam chhung hun ka hmang tawh dawn a nih hi. Tipah chuan a nui lui leh sak a. Becky man chhuah anih khan ka sumdawnna kha a lo la buaipui reng tih ka hre ve chauh a ni. Mampuia pawhin a beng a ni awm e. Kei ngei pawh min ringhlel a. A hmangaih tak tak che tih ka hriatna chu a u a za em em, kei a kal thei tawh lo hi min thah pawh hnial miah lo. Tipah chuan a biang chu dawm vang vang a, khum chu kawk leh in a mit a chhing sawk nghe nghe. He khumah ngei hian tualthah pawh hreh hauh lovin min khawih a, ka nuin min lo hmu lo se zawng min that duh maiin ka ring a ni, a rawn ti leh a. Keimah vangin maw? Ka lo ti haw thung a. Ka hmangaih khan John-a ngei pawh ka chunga kha thil thlen tirtu hre chhuak a nih chuan tha hreh lo tih thu kha lo sawi tawh a, min van lo hmangaih ngai em? Thil rapthlak tak ni mah se min hmangaih zia fiah tlat si. Ni e, i hnamhnawihah min ngai miau si ni. Ka fihlim bik tlat lo va, mahse ka ti tak tak. Becky kha a thil tum thulh tir a, nupui a neih ka tiam bawk. Mahse ka accident ta si a, a rawn let leh khan a thil tum chu ti lo a ni tih sawi tiin min lo chhang a. Tinge i man tir mai lo va, ka lo ti daih thung a. Sumdawn nan a hmang lo che tih sawi miau alawm, bakah kal thei lo ka nih hi. Min hmangaih tih sawi a, nei min la duh cheu alawm. Nang kha then lo che pawh ni la, min pawh then a tum tho tho. Ani nen khan a rukin kan inkawp tlat a, a rawn ti leh a. Rilru nat thar lehna mai mai a ni, min duh lo tih kha sawi la chuan Peki hnenah ka kal tir mai tur che nia. Min hrilh la chuan kha ti em em khan ka na lo tur. Ka tih chuan a lu bu nghat nghat a, thawveng ta ni mai hian a then sawk bawk. Mampuia pawn a ti chiah lawm. Ka hnar thi pung khawpin min hnek lai khan a tan mi thianghlim i nih thu leh nupui atana sawm nawn leh che tum thu sawi a, min ngaidam ngai lo a nih chuan ani pawn min ngaidam ngai dawn lo tih sawi asin. Ka nau thi ta ngaihdamna ka chan theih nan Mapui min ngaidam hram teh a rawn ti leh a. Hun kal tawh chu hun kal tawh a ni. Ka ngaihdam i ngai lo. Min hmangaih ni la chuan khatiang thil kha i ti hauh lo vang. Min hmangaih loh vang mai mai a nih kha. Thian tha maw ka tih kha ka tan thang a lo nih zawk vang a ni. Tiin ka lo chhang leh a. Kei ai chuan Mampuia khan thil mawi leh hlu lo hre chiang khawp mai. Kha zungbun i bun theih lehna tur a nih chuan eng pawh huam asin. Kei hi lo thi law law ni la tha tur. A rawn tih chuan zungbun chu melh zawkin room atang chuan ka chhuahsan a. Ka thinlung tak takin ka ngaidam a ni. Ramluahpui, i zungbun ngei chu ka kutah awm leh tawh asin. Lo haw tawh rawh. Tiin ka phun mawlh mawlh a. Chak taka min lo kal pel thuak tu chu ka sut ṭhel a ni. A rawn kal zawnga rimtui hman rim chuan ka hnar a verh zar bawk. Chu rim ngei chu engtikah mah khawi hmunah pawh awm ila ka hre reng ang. Ramluahpuia rimtui hman rim chi a ni. Ka hawi let zawk a, a san zawng a pian zia. Luhlul taka hnuai lam bih deuh chala kal ngauh ngauh chu Ramluahpuia ngei a ni. Ka hai mawlh lo. Kalpui a nei leh nghal. Chu a kalpui pa chu tunge ka hre lo. Min sut thawi thuak avang khan min ngaihven hmel a pu a. Ramluahpuia erawh ngawhngawl tih hriat lutuk hian a rawn hawi let ve hauh lo. Ramluah! Ka aw ring tha zet chuan a ti ding chuang lo va, a pen chak zual sauh zawk. Amah ni lo mai thei tih aiin amah ni tih ka chiang a. Mitthi tawh ni, mahse mah ngei a ni si. Ka koh lawm lawm pawn min hria angin a awm tlat si lo. Ramluahpui, ding rawh, nang mai ni tih ka hria. Tiin ka theih tawp a chakin ka um a. Ka tha zawi ngawih ngawih avang chuan tha reng ka nei si lo. A hming lamin ka ko mawlh mawlh a. A kalpui pa chuan Ramluahpuia banah chuan a vuan a, a ding chat mai. A ko che in ka hria, saw hmeichhia sawn a rawn um zui che ni? A tih chuan a lo tih than dan ang chiah khan hmanhmawhna awm hauh lovin a rawn hawi a. Mitmeng zim fiah em em chi hian min lo melh a, ka hmangaih ram luahpuia a ni, amah chiah chiah a ni. Ram luahpui ka lo ti halh a, tum dang zawng aiin ram luahpuia chu ngau a, a hmel pawh tun ang reng reng a tha hian ka la hmu ngai hauh lo. Ka mitah tak chuan a rawn en a, tha ka lo ti em em thin, ka hriat reng thin ang chiah khan min nui a. Chu chu ka hming a mi? Ni dawn tak ka hming a ni. Tiin rei lo te chhung chu min hre lo ang maiin a awm a. Ngaihtuahna thuk tak hmang ti lang reng. Ka ngaihtuahna vak kual thuiin min hre lo ang taka a awm avang chuan rilru na takin ka ding tlawk tlawk mai. Ka hmangaih chuan min hre tawh miah lo emaw ka tih lai chuan min hre chhuak thut ni mai awm hian min lo pan a. Min rawn pan chung zawng pawh chuan ka mitah a en kal reng a. A mitmeng dam thlap maiah chuan min hria ni tih ka hre thei tlat. Keimah, i hmangaih em em, hmeltha nu tih ai koh thin kha ka ni. Ka tih chuan a lu bu nghat a. A hmel hlim sar maiah chuan min ngaihna reng reng a lang tlat lo. Sawi miah lo mahse ka hre thei tlat a ni. Keiin ka ngaih teh reng nen. Ka hria che alawm, ka hre leh chiah che a ni zawk. Engvanga tap ngei ni a? I kianga ka awm reng chung hian ti ngei ṭah a, a rawn ti a. A aw dam thluam, a thum em avanga cher lek lek chuan ka ṭah ti chhuak hluah hluah. A awm a bei thlap ka duh a, mahse mitmeng chu ka laka ṭang chuan a hla tlat si. Kei aia hmuh chak leh thlak hlelh zawk a nei a ni ti chiang reng a. Chu ringawt pawh chu ka tan chuan ṭah tlawk tlawk na tham a ni. Ka lak atang hian i hrang ta daih a nih hi. A tir berin i lo let dawn tih min hrilh lo a, tunah min hre lo ang mai ni awm leh a, tinge i lo let dawn tih min hrilh loh, ka ngai em em che si a. Ka tih chuan a nuih zawng a, a ha var rual that mai chu ka hmuh hmaih hauh lo. Ka hrang tawh miau si lawm, min koh pawh khan ka hming a ni tih te, nangmah tih te ka hre tawh reng reng lo. Mahse tul aniang ka hre leh si che a, hei hi hre lo anih ka ring, i kiangah ka awm reng tih hi. A rawn tih chuan ka mittui tla zawih zawih chu hmuh loh nan ka kutin ka hmai chu ka hup a. Paih daih tawh ta che, leh leh na i kut i nghat tawh a, hnung lam hawi leh tawh suh. Mi puitling lo te tih danin lak loh takin bansan suh hmeltha nu. A rawn ti leh a. Engmaw ka paih ang? Mi lo nghak rawi tih kha min kalsan tawh suh, i nupui nih ka duh. Tiin a au hian ka au tuar tuar hi ni hrim mai. Ka laka in la hrang ta pawh na ka tih tawh teh lul nen tuna thusawi chuan min ti na leh zual. I tan ni engah ka chang tawh a, ni chhuahna lam i hawi apiangin min hmu ziah lo em ni? Nitin i kiangah ka awm alawm, tun atang chuan theihnghilh leh ngai tawh suh aw. Tiin pa in fa hau ang mai hian min zilh ni hian ka hria. I tan ni ka nih tawh miau avangin i tan ka chhuak ang a, i lungngaihna hnawt bo turin tla mai la ka lo chhuak leh thin ang. Ti pah chuan a tawlh hnung deuh hrat a, ka hmuh lai reng chuan amah lo nghak tu a thianpa lam chu pan a, kal lo tura ka auh chiam pawhin a hma ang bawk khan hre lo ang hmak chuan a awm leh tawh. Ramluah min lo nghak rawh, khawngaihin kal bo tawh suh, min kalsan tawh suh, i thi ei lo nung leh ta ni lawm ni Ramluahpui? Tiin a kal liam tur chu ka au lawm lawm a, mahse koh din rual lovin a kal liam a, ka mittui tla te chuan a ko ding zo der si lo. Lungchhe em em in ka inhnit hlawp hlawp a, a kalna kawngah ngei chuan tap chungin ka um a, mahse um phak chu sawi loh, a hmuh pawh ka hmu hman reng reng lo. Min lo nghak rei tih kha ka hmangaih ram luahpui tiin ka mittui luang zawih zawih chungin ka meng chhuak a. Ka hma ding reng ka nu chuan min lei nat ngawih ngawih ti lang reng. Chhuak em em hian ka tap leh rawih rawih a, ka mu mang mai a ni. Mapui, Bawihte, ka nu chuan a lo ti a. Ka mumangah pawh kan inthurual thei tawh si lo. Nu, kha thihna zawk kha mumang mai ni se ka ti. Tun ang hian harh chhuak ila, lo bo daih se ka ti emai. Tiin ka hmai ka hup leh a. Ka mumangah tal khan chelh thei ila ka ti em asin. Ka mumanga ka hmuh dan chu tap zawih zawihin ka nu chu ka hrilh a. Mittui hi hul tik reng a nei dawn hian ka hre lo. Khuarei hi ka innghahna a ni ber tawh. Khuarei chuan min hnem tak maw? Min ngai lo ten an leng ram thianghlim ah kir an rel lo, an kal zel e. Lei hi hnuchhawn ram a lo ni tih hla hian a sawi fiah hle mai. Van khawpuiah chuan kal hmasa te chuan min hre tawh reng reng lo. I pa pawn kei hi min hre tawh lo va, nang pawh ram luahpuiah chuan a hre tawh lo ang che. Tiin ka nu chuan min hnem a. Min hre tawh lo ang maw? Ka lo ti vat thung a. Vanah chuan maw nupui pasal te, u leh naute kan awm tawh dawn lo va, pa fa, nu leh fa pawh kan awm tawh lo ang, ang khat vek kan ni tawh dawn a ni. Tiin ka nu chuan min lo chhang leh a. Ramluahpuia khatiang reng reng a hmeltha leh ngo khan ka la hmu ngai lo va. A thianpa pawh kha Ramluahpuia ka hriat ve hma thi tawh ni ngei ang. Ni e min hre lo a, min ngai tawh hek lo. Chu chu ka duh lo. Nupui pasal tal la awm thei se ka van ti em. A nih loh pawn kan rin dan hi dik lo zawk se aw. Pian nawn lehna hi awm se ka ti. Ramluahpuia nupui ni tura pian ka duh dawn asin. A niin min hmangaih leh a nupuia min pawm dawn phawt chuan ka ti chhuak tiau a. Zing ni chhuak tur chu quarter kawt zawl atang chuan ka en reng a, ka tan ni a lo chang ta, ka hmangaih chu a lo chhuah hun hmuh ka duh thin reng a, beiseina thar nen khawvel ka hmachhawn theih phah thin tlat a ni. Mapui min en lawk teh, hei ka ding thei tak tak. A rawn tih chuan Rammuana chu ka la en chuang lo. Ni lo chhuah hun nghakin ka hawi sang vah a, min rawn koh nawn leh takah chuan ka melh ve ta hram chauh a ni. Khawvela thil mak tawp ka hmu tlat. A wheelchair a thu lovin a ke ngei chuan a ding a ni. Rammuana chu ke ngeiin a ding tlat. Ramluahpuia ka dil fo thin. Amahna ti thei lo a nih pawhin Pathian lal thut phah ding lama thu Isua ngei chu Rammuana pui tur hian ka dil fo reng a. Ni chhuahna lam kha en la, Ramluahpuia mitthla chungin kal tum rawh, i kal thei ngei ngei ang. Ka lo ti tuar tuar a. Mahse pen em zawng a pen thei ta lo. Chuta tang chuan nitin pen ka zirtir ta zel a. A ke khawng zet chu han penpui theih zia zang a ni lo. Aw Lalpa, min ensan ngai lo tih ka hriat nan Rammuana hi ke in kaltir leh hram ta che. Ramluahpuia aw kha i aw ah ngaiin Rammuana pui turin a kiangah ka awm leh a, lei lehna ah kut ka nghat tawh a, a thlawnin min awmtir suh tiin ngen ngawl takin ka dil thin. Thihna na tak avang khan ka intawm kun a, ka mumanga Ramluahpuia thusawi kha ka nu chuan a ngaihthu tak em avangin Rammuana hi enkawl zui leh pawh ka ni. Ka hmangaih Ramluahpuia min laksak tawh a, Rammuana hi kei a kal leh turin thil mak min thlensak chu ka beisei reng bawk. I kal thei dawn chiang lutuk. Kei hmeichhia zawk pawh na tak tuarin ka dam khaw chhuak thei a. Na dawn pawh ni la, pen rawh. Pen khat bak a ngai lo. Pen khatin pen hnih, Rammuan, i thei aw. Ka tih chuan a pen chat a, tawi te chuan a pen thei ta. Tluk tawp chang te, then chawk chawk chunga pen hram hram a tum lai hmel te chu ka hmu fo a. A beih nasat em avangin thui lo te chu kal thei tawh. Rammuan avang tal pawh hian mi beidawng ka inti phal ta bik lo. Mi beidawng atang hian chakna ka hmu ve thin tlat a ni. Thui lo te pen thei atangin thui tak ka la zir a. Ramluahpuia thi tanga kum khatna a thih chamah chiah chuan kal thei pangngai takin Rammuana chu a awm tawh a ni. Ka tan ni chhinchhiah tlak loh chu chhinchhiah tlak chanchin tha in a rawn thlak danglam ta chiah chu mittui karah nui chungin min lo pantu Rammuana chu ka lo kuah thlap a. I kal thei ta, doctor in enge sawi? Ka lo ti vat a. Wheelchair i dah bo thei tawh em in ti? Ka kal thei tawh, wheelchair tel lovin. Tiin lawm avangin Rammuana mitah chuan mittui a tling pam mai. Nangmah vang a ni. Awm lo ni la chuan he ka ke hian ka kal leh thei tawh ngai lovang. Kum ruk chuang fe min enkawl a, kum sarih chuang a ni zawk. A rawn ti bawrh bawrh a. Damlo enkawl nuam tak i nia. Inkhawngaih reng reng a nun hman ai chuan a nawm zawk vang a ni e. Tiin ka lo chhang a. Ka tan malsawmna ni turin i lo piang a ni. A rawn ti khauh a. Min fak teh su, a bul ber chu Ramluahpuia a ni. Ka tan ni tha hlir a rawn chhuak tawh ang tih sawitu chu amah a ni. Tunah te hian ka bulah awm se ka kuah vawng vawng ang chu mawle. Tiin ka lo chhang a. A fair lo pawh i ti mai thei. Ramluahpuia kha i tan lo la awm reng se chuan kei hi ka ke hian ka kal leh tawh ngai lo ang tih ka chiang a ni. A rawn ti a. Thihna chu malsawmna ka pawm thei tawh alawm. Thil tam tak min zirtir a. Puithuna at thlak tak angin ni chhuak hi ka en fo dawn a nih hi. Ka lo ti thung a. A thlak miah lo chu ni chhuak hmu hman a thawh te chu a tha alawm. A rawn ti thung a. Khi vansang takah khian ka hmangaih a awm a. Min hmangaih tih ka hriat chian em avangin huaisen takin khawvel hi ka hmachhawn thin a ni. Ka kiangah a awm reng si a. Ti pahin ka nui hak a. Ka duh zawng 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 nei ila, Ramluahpuia nen khan lo innei thei ta ila, harsatna phena malsawmna thlentu hi ka hre ngai hauh lo vang. Heng zawng zawng min zirtirtu hi Ramluahpuia a ni. Tiin ka phun chhuak leh sap a. Chu Ramluahpuia avangin engkim hi lo ti thin a ni maw? A rawn tih chuan tehreng mai. Hetah hian a awm a, a awm reng tawh ang. Engtik nia maw chuan hmuh leh ka inbeisei. Zak taka ka hmuh loh nan ka ti ngai alawm. Lei lehna kut ka nghat tawh a, hnung lam hawi leh leh tawh lovin ka kal tlang ta nih hi a hmu dawn alawm. Tiin ka lo chhang a. Hlim phu ber chuan hlimna hmel i hmu ve thei ta maw? A rawn ti chhuak sup a. Ni e Rammuana chu kal thei tawh a, ka hlim a ni. Mahse thihna piah lam rama ka kal ve hun, ka hmangaih ni a lo chang ta ka hmuh leh hunah chuan hlimna tak tak chu ka nei thei chauh ang. Ka hmangaih em si a. Tunah tapin inthen mah ila, hlim leh lawm takin kan intawk khawm leh ang tih hi ka beisei a. Chu beiseina chu ka vawng nung reng ang. Pathian zarah ka rochan tur hmu turin ka phak ang tawka mi tanpui chu ka dam chhunga ka tih turah ka ngai hmiah tawh a ni. Aw lehkha ti zawng kha ram luahpuia thawnthu kan ngaihthlak theih chu a ni a. Nangmahni milo ngaihthlak sak thin tute vangin a hmawr kan bawk leh thei ta a. Happy ending a nih loh avang khan tam tak kha kan lungawi lo mai thei a, kan rilru na mai thei. Marawh chu hringnun a ni miau a, hringnunah hian kan duhthusam in thil a thleng vek lo a, kan duh loh ber te pawh hringnun hian kan tawk thei a ni. Chu chu he thawnthu hian a ti lang chiang em em a, hlim chang a awm a, lungngaih chang te pawh hringnunah chuan a awm bawk tur a ni. Kan duh dan vekin thil a thleng lo tih kha he thawnthu hian min zirtir ah ngai ila, ngaithlatute lo in enkawl tha ula. Dam leh hrisel takin a hma thei ang berah thawnthu thar nen kan inhmu leh vat dawn nia.